Madhya Pradesha tualthahna thlenga nu chhui theina tur thilom lo thu boy mit del anti turang mai kha aneya a om chun te thamte maile tunlai thiam na te hmangtangka in chhui chua ani ta thowa Finfiahna te tham tak mai po hi atangkai hle ti chiang tu ane he thu boy intrana chu kumsang ni le som ni panga December ni som ni pakua khan aneya Madhya Pradesha Gwalior khopo na khuan Narayan Vihar ram nuai oma Zingkara helai bula cheng te chuan meiche pakhat ruang anchara hanen mai chuan nataka soisakani lo chuan che sualani arinom hlea a che sualani chuan a in sona hle don ani hi ti turania tualthahna ni ro chuan hetiang emema nun ronga han tha mai chu o ti turang chi kha ani thunga ruang ancharna hi gola ka mandir police station huam chung ani angin chuta chuan ruang char tu te chuan thilom dan an varila he thu boy hi SI Sonam Raghuvanshi a chuan ala zui ta ngal boka nuna chanta ruang chu hanen mai chuan lunga ayin so ni chuan alulama so ninalanga ayin so lawa tualthahna ni chuan lunglian channel nolinan chu ti hriat renga a melpo mu tla kom to lawa mai mu mala nei lo ani ber mai a mela tangtele forensic lamkai noya trangin tungeni ti hriat thein lawa mei chebo ano mem tia hanin zong chuak tur lain vai ho an tamna samai sia mi bo zona in zon ngot chi ani lo hrim damdoin lama aruang anen diktira tualthahna ninge ina langa ahliam torte ba ka hian pong sualan teltlat chuwangin police te chuan tualtha thu buai an jiak luta atwar tu le poi khoi tuero hriat lo tin an chin chia ahma sabera chuan poi khoina tuar tu hi tunge ni tian hriat masak phot tangai ta a thom no a hamu mal lawa saruak chan veina om ti thei turani asil fan in belale abula jacket le thil danga te chuan ama hanriat theina tur document engma omboxi lawa akujia lain tundin huna chuan pawimawhna anei ran pa lem lova akuding lama tatu papu tinzia kaneya chu hriat ran theina lai tur ani deuh mai poi khoina thleng hi mita mutu anom mi lo boka tungeni ti hriat chu anmutan lian tak ani ta phot eta hian police te chuan tunlai thiamna chuak thar artificial intelligence an hmangtangkaya artificial intelligence thilti theina pakhat chu thalak siam chopemo siam danglamemo aneya athena chuan thumang chutiang chu ronsiam chuak te le tila aronsiam chuak ve maya athena chuan thalak barlu tila hei hi chutiang chuan siam danglam ro le tila thalak chu asiam danglam ve the mai boka thalaka siam chuale asiam danglam konga hian AI model hi thalak chitam tak mangin training an petrina training an nei thatdana zirte dubik te an training tir mangtein thalak le milem aron siam chuate chu a angin ang lo theya AI chuan an train a thalakom mangin aron siam tamai thrina ne tunami bi ka hi chuan a mel om lo wangin a mel ron siam chuak ro le anti hian AI chuan a mai fang turang hi aron siam chuak tamai tinania aron siam chuazinga aw mangdeu ber turnia an thriat chu hei hi ni ta a police ta chuan tungeni hriat na tan Gwalior khopui mun ranga mipuin an hmutam theina lai tura athala khi antara social media an thedarin tungeni ti ko hmu theitan cheng sing khat an tok tar boka chumirwal chuan India rampuma police te in thlun jomna crime and criminal tracking network and systems CCTNS ate mibo zona database ate anda lut boka tun hi India rama AI na siam chu manga nuna chan hriatan tumna masaber anita hial ome AI siamania anmu chu abase yomlo tingot chi kha ani melo athala kan thedar nuwa hian in soi manga chumi chu ni mai om mange ti soi thei hi police te chuan an tong tatlat maya an thu don te an bo zui na tangin henu ni theiom chin hriat lova oma om tin hre chuaka ahming chu sangita pali aneya tikam gra chhuak Gwaliora pasal nei aneya a boi thlak lai chu a pasal nen hian an in thren lai anu thloi lai ani awangin
mi bawani nge nilo tilai ro chu police te hian an chian fak theilowa apasal nena anin thren nuwa ero gwalior lama hian a cheng ti ro chu an thre thei thunga a chena chuan mutu rom box silo chuwangin sangita palini tura police te chuan an ruachin phot tungeni tian riat na hian poi khoitu mele ro chu an hai lang zo chuang lowa engwanga hetianga nuna chan nge ani ti po hi a hria theilo heta hian an investigating officer SI sonama kha nu chhui lama a traviau ti ron langa mase athom no jacket le dang ro chu abula hian mutu roma ama hria theina tur thil engma aklowa chuti rual chuan aipte a hian Artui kan them alo aktel te mial thunga keini civil mitan hetiang thil te thamte omzenei em lo le he thina nena inkung kaina nei mi lo tur hani don lain tuntuma chuan engkim hril tu poi khoi tu anman chuwa thei phana ani tlat Artui kan them hi nu chui tu te chuan athil le hnung berni turan ruata chuti ni chuan helai mun an thlen ma hian thila e tinani thei tin ruangan charna tanga metar zahni biala ei tur siam na le zorna dor zong zonga henu hi inlo mumia lem tinan zot kuala thilan e ani chuan helai hnaya hian an eyang ti hi nu chui tu te be seidana ne dor nei tu rang ten zo kwal nuwa asiam tu pakhat chuan henu hi alo la hre hlau maya o kadora mi pa pahni ne na ron chola lom Artui kanan eya aman po UPI hmangin min pek nge kha aron ti tamaya Artui them hmangin poi khoi tu ni theiom tur chu an mu chuak ta ani tareng mai chumi pahni te chu tu tengen ni ti hreturin police ta chuan CCTV footage anen non le a palile mi pa pahni te chu December ni somni pariata khan mu tur an lowom ta chi arenga chuba kha an thil leina man kha UPI hmangin an pe bokani kha UPI ti hian GPay tin controller zok mai theye UPI a hian phone number alan lo poin an UPI address alang thrina no chui tu te chuan tu tenge ami pakal pui te hi ti chuina man ro tangkai taka an manga an mani ni theyom an thria thoi nuwa an thulak na te chu khoya ngen om tian zon tir le a December ni ruk tholeni khan gwalior real chol muna poi khoi tu berapu Sachin Sen gwalior cheng chu an manta a Sachin Sen chu thuan zot fin a in puanga hetia sangita pali atha chan hi thik thu wangani thua soya apasal nena anin thren nu lok December thalai hola khan sangita palle Sachin Sen te hi anin chara kar khatvel chau anin zui ti tura an pahni hian an cheng dun zui ngala mi in ngai zong te chu kumtel anin zui nuwa ache por deute an cheng du na apa ngai te anin nei thrina neya in ngai zona a melung lian tak mai heti te thuta an thleng hal thut mai hi sangita pal hi wal kwa lora ti turang chi kha ani rim hrimang ti ngai dan Sachin Sen a hian aneya amma chaulo po bial padang anei dem du mang ti rinna nei tel boka ani hi koptla kanilove then le mai teang ti talovin tha dan tur angai tu ta zoka an chen du na tanga niriat nu vela anin roi chuaka sangita palitan chuan len khot hon na mai ani lain senai ro chuan thil tum dang anei ran thunga thilanei zo nuwa kongpui pa nga ya tanga tlema peng hret ram noya lu puya chuta chuan ati hlum zui ta tungeni ti hnu chui tu ten an thria theilo na turin lunglian thanel nolin a hmai chu mu tla komlovin a chut saka Finfiahna le nu chui zui theina tu rom zong a then fai nuwa akal san zui ta boka nu chui tu te chuan thil te thamte te le tunlai thiam na hmangte in a thil thup tum te chu an ron hai chuak ta tho thunga Sachin Sen hi tualtha thu buai an ortir zui ta ne police te chuan he nu chuina hi atira chuan chona hau tak le chin fellova om turangin alanga mase ayoten Finfiahna an la khoma tangte in nal tak maya chui chuani thuan soi poi khoina abikin tualthahna ni theyo ma chuan Finfiahna te thamte po hi atangkai hle thin ti tilang tu thatak kanita ome Mizoram po zungbun mangin tualthat tu chui chuate po alo ni to ani kha